kan chairman hi sinut higher secondary school principal chukta khania in thawanga chuan voina hian kha sinut higher secondary school in lo vul hle maya sinut higher secondary school meeting kan neya ta tang chuan karon chuak ani lo thei lawa hetilaya hun man ngai wangin chu thuma toite kan nei ve ni kan LEHKHABU TLANGZARH tur pahnih hi lehlin LEHKHABU ve ni a aziak tu te hi miro pui pahnih pakhat zawk B.Lalthangliana hi Mizo Academy of Letters in Book of the Year anti thin hi sangkha jakwa somriat pakua tanga an pek thin ani a chuta chuan adong mas saber kalungkham TLANGZARH mangin B.Lalthangliana Book of the Year sangkha jakwa somriat pakua adonga chumi nuwa chuan Mizo literature ti mangin Book of the Year hi adong le a chuwan chuan B.Lalthangliana hi miro pui Mizo ziak tu zinga chuan ziak tu ro pui heti hian Mizo ziak tu lar le ro pui ho hi tlar phei don tai langin B.Lalthangliana hi atlar masa ading tur zinga mi ani chutiang chunia chutiangin LEHKHABU tam takalo zia to nuwa tuna hian mi hring ina ka han ngai tu dana chuan a wei thalam te po ani ve lek tolom ni ti tur khopa kum tamani ve to amaro chu tiang chuan kut chol mi lovin vuin ni a hian a lehlin LEHKHABU kan TLANGZARH le don ani tin panhina a hianin LEHKHABU dang pakhat kan TLANGZARH le tur ziak tu pa Lalzarzova Khiangte hi paduai lo tak Mizo tong thiam tak a thiam dan hi mi po hen an ron na sa Mizo grammar bu te po lo ziak to a chu baka WhatsApp group rang Mizo tong han soi ho na vela reng hian chuanin mi ron ama po hen in thiam in ti ni chulai chu soitel lo thelo a thiam bera hen in ngai ve phak ani Mizo tong thiam hi ta hianin dingtlar don ta sela hei hetilai kan chairman program chong thu te hi an ding tlar masa an dinganga zara po hen tlar masa ron kal venge tum gareng chutiang khopa Mizo tong thiam grammar kan ti te Mizo tong han che dan ang chi rang ang chi te po mai nei lawani lom ni ti tur khopa thiam hi ni a ani po hi Mizo Writers Association hian translation book award kan petrina chu Mizo tong lehlin LEHKHABU lehlin thaber hi kumtin kan thlang thina ni chu kan thlan thina chuan hei pulal biak zola te po hi tun lo po hi kan thlang to tin ka ria nin ka ria voina hena lo in lar le a Lalzarzova Khiangte po hian in kumsang ni som panga le sang ni som pasaria khan LEHKHABU lehlin thaber lom man hi voin ni alo dong ve to ni chu B.Lalthangliana khanin MAL Book of the Year voin ni alo dong to a zara hian Mizo Writers Association translation book award voin ni alo dong to a chu tiang mi te panni LEHKHABU TLANGZARH thei tura voina hetilaya kan local hi alomom hle ni khongai takin kading lama hen B.Lalthangliana loading selangin kavela mahian Lalzarzova Khiangte khongai takan lodin thei chung kalom leyang anni mel hantar lang lawa kabula ding lawa he LEHKHABU TLANGZARH hi thil ti chi ka ngai lawa ti hian miro pui panin kara miro pui lem lo kaloding chuaka kalom hle ti chuan putuma in hi Uncle Tom's Cabin ti LEHKHABU lar tak HB story LEHKHABU Mizo tong po tunma po chiar tur lo am to chu po chu Mizo mi puite pona na sataka an lo chiar to
ania amaro chu tun truma hian pupi Lalthangliana hian ngai tu na tharin ril ru tharin ngai tu dan le chungkam te po aniang chu chu tiang thar nen chuan putoma in ti in o a full texin a pum puin a ron letling ani chumi LEHKHABU chu phek zani somthum pathuma cha ania tin pakhat jok Lalzarzova Khiangte LEHKHABU hi kan soile lukonga he LEHKHABU hi LEHKHABU ngai nom tak kumsang khan zakwa somnga pakua a Russia ram thalai rol pakua tlangram pakhat ural tlang dung antia chumi an fanlaya an thi tak dan mak tak mai chanchin ngai nom tak ania aziak tu pa hi tia aming lam tur nge zara o aicher doni aicher aming injiak dan hi aziak tu pa hinar hiat chen karinga chu ania an mani hi thu soina hun ka pedon lawa tlat maina min hre thiam ka duwa thu soina hun hi min pedon I pek turangin committee na ti lo wang hian han pedonila hun rei tak soituran nei dona thil tam tak soituran nei dona an experience te an ziak dan te han kom donila darkar thum dai ve hi an dona ni chuwang chuan khongai takin min hre thiam sela heti hian kabula an lo din lai hian akum upazok pupi Lalthangliana LEHKHABU hi ti hian kan TLANGZARH chumi rual chuan hizokitro LEHKHABU hizokini helama hen zara chuan putoma in ti in akoma hian a inziaka I Uncle Tom's cabin ti asap tong ania aziak tu HB store ania pupi Lalthangliana na a lehlin chu voin hian lom takin ka TLANGZARH chuan kan honganga a hmel te kan enanga hei putoma in chu ni abu mel mang pomoi hle mai ti chuan ni china kan soita kan khan Lalzarzova Khiangte LEHKHABU translation book award po voi ni lo dong to LEHKHABU lehlin lama Mizo te minti hausatu LEHKHABU Dead Mountain nia hei abu meng hi Mizo tongina da lawa chu lom takin voina hian ka TLANGZARH tikhan in thutna khongai takin kirle to mai turin kan ngen cheu ni